zan in hian in hner ka soi du chu Chhan le Vang lawa Pathian rin Tlatna ani Chhan neya Pathian rin hi thil pa ngai tak ania zanina helai huna local tam tak zinga le ina TV atanga min lo clear tu te po in Pathian hi Chhan nein kan ring thina inun dan thak sak tur che in Pathian in yen thina I duang pe tur che inemo I thil du te pai sak tur che le tu emonun dan khak danglam sak turin Pathiana rin na I ngat thina engemoti sak thei tur che emo pe thei tur che a Pathian irin na kha thil pa ngai tak chuani Chhan thatak nei lo chung po a Pathian irin tat na kha thil dang dai chuani adang le a chuan I duang apek lo hun che po a ama ilarin tlat na kha I che vela har sat na lo thenga ma chonda ni she thiam lo zan ina hian helai huna local tam tak zinga hian mi thatnem takin hun har satak in tok mek angin ngai to ta ila tuna hian chu tiang chu kan omem ole a then chuan in har sat na to kha in she thiamanga ma se then khat ero chuan eng thil chiange in chunga khan thleng in she thiam chuang lawang ma se kum tam tak chunga ka thil lo ton to atangin hei hi ka shil du che ni ka thil ton to zira Pathian rin na ngat tlat mi kani Pathiana chuan rin na nga kan du thina chu rin na chu kan nei theinan ama kan rin na chan tur chu chan thatak kan zong le a ti chuan ama chu kan lo rin chuan arin om zia te kan hmuta a pen khat te te in Pathian chu kan nei ta ni ama nen chuan kan leng dun ta a Pathian ne na kan len dun chuan thil tam tak kan ma chon thin mi in kum nga chuang emo kum som ni chung chu Pathiana rin na alo ngat to a kum nga chung chau ila piang thara khami chunga Pathian irin na kha ane big chuang lo reng reng Pathian chuan min non pui tur a tho chuak ma chu za a za in ama rin na kan nga ngai ani nima sela van nei khak takin rin na chuan kan thang the ni Pathian kan rin na hi kan du than na chu ni Pathian rin na nge chu zanina hian mitam tak ma ni nu na har san na tok me ka in shiate ka shul du chewani in har san na chana dik tak chu Pathian rin ani Pathian rin le zelna ani e Hebrai bung som pani chang som ni le parukhi enta ila Lalpa'n chuan kan nuna nging turo om to lo thlengin min soi nging thin awom zia chu kan nuna bet ve lo tur te kan pai thak ma chu Lalpa'n hian min tho pui don ani chumi om zia chu kan chan dam na lungpui nging ve theilo che ve theilo kan von hun thlengin tina ni entir na kan penga te khin thu manga Pathian in entir na min pechin thil thleng tak tak mangin entir na kan sia manga kum tam tak kalta kan rong bol na mul kan tran khan thian anga ka ngai chin thian ka neya chu tiang thian emotia in ngai thian lo ni si lo te chu tiang chu in nei ve ngai em kan ngai nat em ma se eng ma lo ni le lo te khatiang mi kha in tan an lo om thin ti in sha em khatiang mi in rin ang ni le si lo te chunga rin na in nga khan an ma ni kal tlangin swalin ichunga na a tho theina turin kong ilo hon saka chu wangin voi tam tak Pathian khongai na awangin Pathianin chung mi te chu kan nu na tangin min pai bo sak thina atira chuan kan she thiam ngai lawani kan nu na tanga engemo hli sak kan ni hi kan in she thiam lo fowa pai bo turin kan lein pe lo bok thin amen chuan ka rong bol na min pui ve thin thian me chha ka nei ve a mi som pahni bor velan nia an ni chu ka thian thaber angin ka ngai thina karil ru an tin ngai lawanga ka tan an om ringanga kharin na kha ka ti sual ma saberani he Khawvel cheng tho thei to pho chuan an tin a thei vek che en chen nge I mangai lam ka ngai to lo mi in le chin na nei pui to phot ril ru chu eng tika ma an ril ru tin lo tur le an lom na siam reng turin theina mishingin kan nei reng lo
chu wangin midangin an tina thei lo tur che a ingai na chuan nat na tam tak in che khol ti na ni engtik lai po in katina thei che irin na kha pathian ne na chau pero ama chau hi ani kharin nak nge tak inga na tur chu wangin tu ma hi om lo ta se engtin nge kan omang om lo ta la engtin nge kan omang ti lo la kha thu kha lalpa ne na chau soi chin ro om lo ta la engtin nge ka omang lalpa ka soi to chin ang khan khang mai chia te nen khan hun tam tak kan manga kan lo cheng ho china ti chuan nuam ti takin kanin koma pathian rong te nuam ti tak chungin kan lo bol ve nok nok china ni chuanin engthil tak nge thleng ka shil thei lo chewa ma che lalpain an chak lo na ti a hailang ka ti maya chak lo na ka nei lo bi ka ti na chu ani hran lo lalpa chuan ka rong bol na a aya sanga min da adua katan rem min lo ruat sakani chu wangin khang mi ti kha ka ruarin ka shwai ve thei lo ani khoi bus te na po bus adin huna tu emotal an chuk chin amen chu ti chuan bus chu alo ding ta a lalpa chuan hun danga min shwai turi min lo nga ka mi then khat bus atanga chuk ngai kha anom ma se ka shilawa atoi zong in kan soenga katnung lama te min lo soi se thina pakhat phei chuan ka na te min lo chu puya keima chungchang do tin alo soi thina ka sha chwa ka shilang cheu ka ril ru kha ana em a ka ke som hi ani top mai ni soengei na ka shelo an thil ti kha garing thei lo ani christian ani si a ole khawela chuan mi in engpo kan chunga an ti thei ti ka sia ma se khang mi te kha christian an ni si a chu wangin iring tupui kha enin heng mi te hi chuan min tina ngai lawang ti su ama ero chu kan bulami te hi an sual vek tina chu ani vek big lawania mishing pangai ve thawan ni ti chuan khati hul lai khana ni ka sha chwa chu ka mishing puiten ani ka khawvel kha ti boy ni an ti boy tak zeta ni ek thil nge theng kha ka lo sha thiam lawa ka thinlung na kha athuk em a ma se in sha tura ka du chu hei hiani tu na in sha thiam lo kha tu na ithil ton mek i sha thiam lo angai na po i sha lo i ton chan po i sha thiam lo khamo nakina ka tiamang che nakina thir le deng o hei hiani mo i ti dona ni tu na chuan ka sha thiame amen chuan he thil hi ringla ka duani thil thalo ania ingai tam tak te hi ani na taka chuan thatna lai an nei an thave tho kutin va beng ring lo thei ve o ti chuan a thalo tak tak te chu lalpan asiam tha thei ani ma se ngai tharo pathian lam tang kan nia ama ero chu kan dil te hi kan thatna tur zokin alo chang thina ni ama kan ringa ti chuan kan thatna turin na ti thin kan thatna turin a ti thin ani chu wangin zan ina helai huna local te emo tv atanga thlir tu te khawvel kha akngeng angin ilo ngai ani thei engthil ngai to ka sha thiam pui che ma se hi sha la ka du thil tam tak nang ma ti hing tu che kha inuna imamo mi alo te an ni thei om reng tur po an ni lawa lalpa hian nang ma om reng tur chu a bedon che ani ti ring ro ishaem inuna thil tang kai lo i pai khan lalpan nang ma hun zau zo ka chang thin thil pakhat voi tam tak chu chapur chungin lalpa nang lo chu tu ma ka ni lo oh Joyce ama chau nei kha thil sheom ta ka niam ni ole chang som nei paruka chumi lai chuan a o khan le hi atik nginga ma se tu na hian voi khat chu le chang ni lovin van po kala tik nging le ang tin alo tiam ta zo ka ni tin voi khat chu kala tik nging le ang ti hi thil nging lo te chu a om rang the na turin thil nging lo te chu thil siam te ang main chu
son bowin a don ti a hriat tir ani ka ngai to a mi engza thian nge wai sem taka tongtrain lalpa kanuna ka thil ton zong zong hi min ti hinga min ti che thei tu te min ti ngin sakla tin ban phar ka thutlem hle mai a ti chuan ram ti ngin rual lo kan chana wang hian khongai na inayang u chumi zara chuan zale chi dek chungin pathian lom zong rong kan bol thei don zuk nia kan pathian in mi kan ral mang pathian ani sia injinga soitur pathian me al chungchang thucha soiturin ka inbua saya chu thu chu injinga ka soi thwayanga bible hian me al chungchang he soi tam hlea me al chu min ti fai tu nia tin bible in me in baptist ti hi ka ring bokani johana chuan ke in tuin ka baptist chewa ma se ka dunga local tur chuan tharau thiang lim le main a baptist sang chewati mei manga in baptist hi kan she tam lawa ma se kha mai kha ke pon kanaya nang nei pon in nei ani thil hrim om tak chu ani lawa ma se he hi chu a hlok na chu lalpa alo tel chia khana ni in na chang kai na nei lo zong zong kha mei chuan aron kan ral sak vek thin ani a hlut na dang le chu mei manga aro puizia ati lan na kha ani voi khat ka soi no liang min en dan kha makin ti mele mai ka soi dan kha she thiam lo te ilo om pal takin enga tinge thil tang kai lawa kan lein ham tang fo nang ma a dan thalo kan ral ngai inem ka shelawa nilo nang ma kha inilo ti ka chiang ani pathian mei al kanuna lo thenin la ka sa olalpa iveng tu ron ti ro pathian mei al kanuna alo thenin hlimna lo then mai lungai na lo then phot thin amen nat na torte hi kan hlau thin lu tuka kan nat na wang hen thil thazo ka lo then thin ani lom achang chuan ril ru na tuin kan om reng thina eng thil thama chuak si loin ma se thil dika wanga nat na emo hun rei lo te chunga nat na i tor khan mun thazo ka a shwai thei che ani khup surgery mangin entirna ani le lo khami surgery ka chu ni le lo a khami lo zo kha ka khel bor zaina a le ka nung na kum som ni chuang ka tuara natna mi engza thiang nge natna rei tak tuar to che u tak sanat na chau ka soi lo ril ru natna wang emo thil dang wang po eng natna wang po sheom tireng renga nun mang ning inom ven Chhan dik lo ko pa wanga sheom ti ma se chu tiang chu tha thei chuang si lo eng tia ti tur nge i shat talawa eng wang ne pathian he na chong trai kanuna mi thalo zong zong te min la sakro chuan ka khwa ahra kamal lu tu ka ni po in mi tha pathian mi karin thei karin ngam min pero iti lawang ni pathian ne nei dil the ni trong trai dan dik big riau shia ni la chu zanin hian pathian in thil min ti fel sak ngal duak turania olalpa mal min som ro lalpa mal min som ro ti lawin lalpa me al lo then ti ro kanuna engpo min ti che thei chu min lak bo sakla hun engama chuang chu a hrio mang ma se nakina chuan kanuna thil poimo tak ania tuna hian nakina ti huna kalo cheng me kani mase helai mun khen hi thil ol sam takani lo a hluani thil engama ho tak wanga angai kwal kwal hi kaning to ni angai boka olalpa enge diklo ka she thiam lo olalpa helai huna local zinga chu tiang din huna ding inom karinga ka thu so hian engamo nang ma ne thil tha a thlen ka be se ni chu wangin tong trai la lalpa kanun hi idu zong tinan min man sakro ti in mai chama ka tin don hian thutlem te chamin ka tong trai ve thina a chan chu
mai chama min din tir don ani chuan mun danga min pen koi tir lo la ka nu na hi I du danin min man sak ro ole kan Pathian hi mei al chu avani chiang em chuan achang chuan mi hian an nuna har sanat to ka machona anin ngai thin manilo ka khan Nepal alir na satakin ang hinga rin lo tak main alo thenga engza din nge sia chu ole khatiang thu kha kan sia ma che van duai thak takin kan sia rwal rwalin kan thei hil le thin ni e an nu nain ator pha kan tor pui em bokani khatiang hun takha ani kan che chwa Pathian ne na tong train enge ka ti ve thei ti zo hun chu chuan ti hian han ngei tua chin ta la thing pui in lai me khan in rin lo lai khan I chen na in kha I mu thein aron chima I fa te po I zong mu zo lawa ani lo poin inu le pa khami in an lo thate mo thil duam lo taki chunga lo khenga khathiang huna lo thlen kha ani mitam tak chuan an nun na kha a topi mon ti a hei hi ka shil du chawani tuna eng ang din muna po ding ma ula mun tam taka ke som ma la lalpa puina in I in thuam thar le the ni I in thuam thar le the ni Nepal mi puite po kha anin thuam thar le the ni he program TV an lo hmu karinga chu wangin hunrem changa la in an ma ni fuinan he hi ka soi du ani anin thuam thar le the ni ti hi an nun an siam thar le the ni eng ang point Pathian la ka tanga la angin in ngai ma la ani chuan khoi ange I oma sia ani chuan khoi muna tang poin nangma hne na lo kala pui tur che in a ke pe na ti chuan ani chuan ama I mangai theina turin tu emo aron tira ti chuan Pathian chuan a zong zong in a mangai le che a irin phot chuan Isaya bung somli chang somni pakwa tanga chang som thum pakhata khan Pathian thuro pui tak kan hmuwa I lo chiarang ti hian chau te na te chuan chakna a pe thina chakna reng nei lo te chu ati chak thin tleirol te meu po an chawin an ha anga tlangwal te po an tu derang lalpa ngak tu te ro chuan an chakna chu an siam thale anga mu pui angin thain an thlok chhowanga ni e enge tu ka sia mu pui te angin thain thlok chhawang ma se ha lovin an tlananga chaw lovin ke inan kalang Pathian chakna mangin I tho le theya in siam thar le thei itlananga ma sei ha lawang ke ini kalanga ma sei chaw lawang nichina in che vele inuna har satna hlir to ka in ngai in omem ka ti lai khan mitam tak in zavai jinga hian ka hmu chew khan inuna engamo thil lian tham tak in tok ti ka hmu the ni ma se Pathian che na in ya wangin ka lom pui cheu in har sanna kha sut kiana ni don lalpa chuan in chakna asiam thar le anga mu puite angin kha in thlok chawanga ha lovin in tlananga chaw lovin ke in kalanga in thuam thar le the ni ka in thuam thar le the chu tiang chuan in tiang Lalpa'n in asak lo chuan asatu te chuan an thokrim thon ani I in alo ongrop chan chu nang man sakilo tum wanga ni lo mo lalpa saktir mai zokla a thazokang ama chau kha in sakti ro inuna isya thiam lo thil a thlenin engtin nge ma chon thin sam som thum le pasari chang thum lalpa ringla thil tha ti ro ringla bel ro inuna har satna I to in step ni chau zo turi nei thil har sa lo takani lalpa chu ringla thil tha ti ro ole tu kina chiang takin ka soi to ma se toy te in ka soyanga engpo in min tina ni chuan lalpa thohi ka tharau tan dam na ani englo entir na han petai la thil ka ti swala wangin ka in thiam lawa she om ka tingoi ngoya lalpa ne na ngai dam na sang ta ka dil theya Pathian ne na khoi na sang ta ka dil theya chuan ka tharau nun adamang tu emo chunga kalunga lo oi lowa karil roti na ta wangin
ngay dam na sang berin ka ngay dam theia ti chuan alo dam ta thik na in kalo khat ta a chan chu mi in kan du khamin nei sak wangin lung oi na nun kan nei le angai ani chu chuan min ti dam leang ma se thil pakhat eng har san na po ni sela chumi chhana chu pakhat om chu lalpa ringla thil tha tiro chu tiang thil pani ine ni chuan eng thiling nge tina ang chati kha apoi mo to lo ima mo ine idam theina turin hei hi enteu kan doctor pathianin rin na dam doi min choni hi adam doi chu tu tan po ni theya ima mo chong chu e char char ro azo ngai lawang ma se infim khur ngai chu hei hi side effect anei ka sayom ja chu irin na he dam doi hi oile illo eta side effect aron langa hlimna nge na inrin tok na nun phung thazo ti chuan he thil tha tiro tineng thian ilo e pola achang chuan lalpa chu karinga lom kan tia ma se eng thil ngai ti cha lalpa irin na konga emo minuna chi tha tuin in shrengen achang chuan nangma har sat na ngei po in chin fel sak theilawa chu tiang hi midang har sat na apui po ma se iche chhuana khan nakina inuna seng tura nei dona ni nepala lir hing chiat na rap thak tak theng ang chia kha kheng le ta chela tuna i hne na ka soi ang tho hi kala shilanga acham chu eng din mun chia po dingla tu emo thil ti sak tur che in iche chuak the ni lalpa karin chananga mi ka tran pui theyang iti khan sual sidana nangma hne tuma a thei top chua ama nge chu atlom hun tur chu ani chu ta ngei chuan ani setena chu atlomang chuan he thil chati hian side effect alo nei le a chung de chu hlimna na satak wana lo mante chuan he thil tha hian side effect alo nei renga hlimna na satak wana lo mante in muem he hilal parin da dam doi chu ni heta hian thil tha tiro ti dam doi chu oma shiat thiam lo thila lo thenga lalpa chawina thlen chan a shiat kha keima nin chin fel kan lo tuma chhana pakhat chia kan luang chu chu boina ni zanina hian innuna tunge har sana tok meka enge ima chon mek shelo om ti taila tam tak ban thar turan om karing ma chemo nangma mai chin fel tum lo la I boy lo ani mai thil ka shilang cheu defi engma chin fel tum lo shim shim ania ani chu pathiani na shia a ching fel mai ni akuta ka hlana ti thin keipo chu tiang ri ro chu kum som li lai ka lo pu ve to a ma se ri ru na in voi tam tak ko ma ma se ka chani korin thon khat bung som pathuma akim lovin kan shia tia akim lovin engkim kan shia kan shevek lo engkim shatur kan nilawa engkim kan shia ni chuan kan tan po thalawang tu na khan hmalam khun tur engkim shetala then kha chuan I thei ngil jok tiang kan ti mai lo mo ani lo po in lalpan mal a som don che a amang don che ti lo shelok tala I chapo puyanga I chhian na tur lo ni jok mai thei chu wangin lalpa chuan a hun taka thil hi ati fo thin adu huna a che thina engkim shia na nei tala rin na nei hian zia nei lawang in sha em pathian shat ang zong zong he nei taila pathian kan nei khera chul lawang lung oi tagin engkim sha kan ni lo ti pomila engkim sha tu a khan lung oi tu mila zanina hian kan nu na thil theng ka shet thiam lo te hi keima nen chin fel ka tum to lawanga lalpa karinga ama rin chanin kakkalanga kan ti don lom ni lalpa nen wow kapuri te kyang tranin ka sha I che thei vem
deu min kian san ro in sha em he thil hi sitin alo chuaka ibeng bula khan alo thu a eng thil nge ti don enge ti don I thil ti khai ma om jan nei lo eng thil nge lo theng solai mi te so ente Pathian rong pon bolo ma se malsawm nan dong Pathian hi a fel viawa Pathian hian a hmangai chen ni chuan I chunga tingai thlen ve lo he thil kan soi fia de hlekanga hetiang hian hetiang hian Pathian chuan alo ngai thla a ma se a shelo derani I chung chang thalo he hian alo thlen kha in sha em swal thu soi chu ka shia ni thei ma se ko I khera ngai lo a thu soi ka shia thei ma se ama ka bo khu pangai lo ibinga khan eng thu po soi se I ti tur chu ka zom don lo Pathian ka ringang thil tha ka ti don Pathian ka ringa thil tha ka ti don Pathian ka ringa thil tha ka ti don thil tha ka ti nga a to bera ko mangai lo wang amen mel ma te do thu te ibenga a shil ring don che a chu wang chuan thil tam taka ifim khurangai don ani eng tiklai po boy rang big ni hi ani nomin ti vem ilu te kha ngai tuana wangin ana thinem ngai tuana mitam tak in hadam na tur chumo ka shilang cheu thil tam tak in ngai tuana kha hadam tir ve ula engamotin in nun te kha hlimom takin mang ve ula lalpa rin chan chungin lim takin in nun kha mang ula I boy na te chu lalpa chin fel sakang cheu ka soi chu in shia em I boy na te chu lalpa ne la pe in ama rin chan chungin lim takin I hun mang ro kha lom rin na chu rin na wangin kalungai to lo kata na thalo chu ka kal ti ranga ka ti thei chu ka ti ang ka ti thei lo ero chu ti ka tung boy lawang I ti na kha ani rin na chu hallelujah oi kare kalowa are tak em kum tam tak eng kim chin fel tumin in shai ma chang chuan chhane moi ti kha a chhana anim la lawania chhana moi mo ilowin ti mai jok thina ni ka shilang che Khawvel hi chu amma kania Bible po hian thil mak tam takalo soya Pathian ro puile mak ziate Pathian lal ram ro pui ziate Pathian ro pui na keima nia a oma wangin kan lang moya thil ro pui tam tak eka tinge kan shia thiam lo thila om hian kan phi cheng thin thil ro pui tak te wang hian kan boy tur ani zo lovem ni pastor mai kan tukina min shil chumo movie kan en thina hian mi tam takin mu no man ti chu thil mak le ro pui lan na ang chi hi ani ati ke point mu nom ka ti thin mu nom ti takin ke na I en le zela ma se nga tinge lalpa ne na kanin le chin a thil makalo thlenin aro pui kan ti tur ani lom ni he hi lom ro pui kan ti tur chu vanram ro pui ziate thuti sa alo chang mak ziate Pathian pakhata minung pathum om mak ziate kan ngai tu anga olalpa iwaro pui tak em tu ma hian iro pui zia hi an soi fia thiam lo tin he thil makhe keima ni lo shil fia tur ani lawa Bible chuan iswa lo kal le huna tuna kan shat a hian ani chu kan shat chiang to don ani atia chutiang che chuan tuna inuna thil thleng kha shat fia hun in yang tuna kherlo ti chuan tun zir top zan July ni som thum le pakhat sang ni som panga hian hei hi lo ngai tuala inuna har san na I to te kha thil tam tak ngai tualawin ipal tlang theni ti in ti chuan ilo hlimin I tha muang bokang thamona duam tak chu ole zinga I tho huna iti masak ber tura ka du che chu
ika kha angla lalpa ka ringanga thil tha ka ti don tila lalpa ka ringanga thil tha ka ti don korin thon khat bung som panga chang sum nga pakhata ngai te u thuru ka shil don cheu hi kan za in kan mu hil kher lowanga nima sela kan za in to torot nu nung ber rik khuna chuan reilo te a mit khap kar lowa ti dang lamin kan om pek tong heta so hi chu krista lo ka le khuna chuan kan za in kan mu hil kher lowang achan chu khati hun laya nung damala om te kha wana lak chawin an omanga ti chuan chu mi ma alo thi to te chu an thole anga wana lak chawin anom veang eng kim chu ti dang lamin an omanga ti dang lamna mit khap kar lova ti dang lamin kan om vekang dang lamna to ro chu ari don sia chu di chuan mit thi te chu troi thei lova kai thoin an omanga ke ni po ti dang lamin kan om tuang hei hi ani thulo mom chu ti dang lamna kan dang lam don ani hei hi ani kan ngai tua tur chu hei hi kan ngai tua ta na thil poi mo ta kani in shaim lalpa hi alo lan huna chuan kan fam kim lo na kha kan la nei ringang ani chuan mi fam kim ni le ni lo kha ngai tua lawa adu jok ero chu kha thinlung thiang lim ama pana ama nai thina ama lama hoi thin kha ani ama nai thin tu kha engtik lai mai po mi ka shil thin chu ni ti ni thei tok chu ti la iti thei lo ero chu pathian ne na hlan ro ti chuan nang ma it khak thei lo te kha ani chuan mit khap kar lawa aron ti dang lam don ani ti chuan ama ang chu ilo ni ang ik mu fia theyang in shaya kanuna har sana lo om te hian min ti boy to lang chete po in min ti boy to lo ani chu wangin sete na hi lungai lu tuka atluk sop pha ta ni chu in shaya khatiang thila wanga kan boy du to lo chan chu ka boy na wang khan voi tam tak in ti hlom ka tum chin pathian in mi shil chu in shaya I om dan a hian mak ka tilaw khatiang thil kha iti don ti ka shiani tite ka soi om zia chu voina lalpan a chan chuak che a ingaya atu ka chuan ti khani om le don ti ka shia lom lalpa chuan kan nu na thil thleng hi mak a ti reng reng lo nepala lir hing tuar te chuan an chunga thil thleng kha mak an ti ang ma se lalpa chuan a ti ve lo tuna inuna thil thleng mek po kha mak iti ni mai thei ma se lalpa chuan mak a ti ve lo itlan chuan na tur chu ani chuan alo ruak man sak zok che ani lalpan I chuan na tur asiam to a iti ve tur chu ama rin le thil thati kha ani chu chau chu ni he thu hi ka van du tak em enteu ama hin naila ama atanga inti hlalawin bung som nga le pathuma chuan he troi thei hian troi thei lo na sin tur ania he thi thei po hian thi thei lo na a sin bok tur ani chun zamang chu ti chuan he troi thei hian troi thei lo na asina he thi thei hian thi thei lo na asin huna chumi hun nge ya chuan ne na in thina alem zo ta ti thuzia khi alo thlengang o thina I ne na chu khoya nge om tak o thina I tur chu khoya nge om tak he Khawvel hi ila chhuwa sanang ma se itilawang ama angilo ni anga tunai omang hian ti chuan tuna I hriat thiam lo te chu ilo hriat thiam to anga keipo hian thil tam tak hriat thiam lo ka ne ni ma se min ti boy lem lo lein min hip chan ka shelo min hipa wanga ding chu ka ne khami ka shelo wang khan ka lung hur lem lawa kan engang hian nge min thok tir thei ka shelo ma se kan tho theya anuam ka ti ni ka she thiam lo engtin nge thing le na pang party hi khasika an party alo chuaya ti chuan ni puya an lo vul le dan ka shelawa ma se nuam ka thi ni kum tinin
Ivaro puitak em. Electricity en thei chan ka shelawa ma se ka mang tho. Phone ka fapa. Message tur ka chua. India ka fapa chu ka vathona. Chu mi nu minute ngat mu vela minon chang le a. Eng ting he ni thei ka shabik lo. Ma se ni tin ka manga enga tinge Pathian na tho ti. She thiam ve phet kan tum. Ani chu mi zong zong aya she thiam harani sia. Pathian in kan nu na na min tho sakha. Ka she thiam mangai lo ka ti tur chu ama chu a thani. Ti rina ka chunga eng po ti se ka doi mo du lo we mo. A to pa chon ka that na tur ani tho tho. Ka nu na thil tam tak ka ma chon te hi chip chiar takin shil thei chu ka chak hle mai. Inrin phak ba ka ni ka ring ani. Lalpa'n ka chunga thlen tir te kha. Thil hlim ta ka ni lo. Ma se a hlulutuk. Lalpa le thil dang tam taka chang hian. Tlan bo to lawa iom tinuam lo chin le. Tina chin che laka khan tlan bo lo win. Ma chon la Lalpa I thu angin ka chunga thlen tir la. I du danin ka nun min kai shwai ro. Ka thian te ka chan kha ka khwa harani. Chu tiang chuan. Ka soyom zia chu kho har tak ka ni. Ahar sa a anaboka. Ma se tun din mun hi ka thleng lawang. Khang ka phorit zong zong te kha lo keng tel tai la chuan then kha chuan in phorit tak te kha in la keng tel zelang khang thil kha pei bo ula kal san ro ma se nga tinge gan von tlata ka vuana kan vuan tlata khatiang chia khan kan na te hi kan vuak nget lu tuka kan tha thei lo thina ni tu kina ka soyangin kan chak lo na la ya hian kan in ti chak ve the ni khang thil tam tak ka pei kena wang khan malsawm na ka dong ani iswa thu soi to ber chu kapa I hnena ka tharau ka kol ti re khami ma khan ka pathian inga nge min kalsan ami shin na tang khan iswa pokhan enga tinge ti in shaem enga tinge chu kan ti theima se kan boy ngai lo lalpa I du chuan a chan min shilla wani point ka ring zel thawang che Ishaem iswan cross ati kha natna sheom tak tuara a omlai nge pokhan pathian rin na tha lawani zanin hian iswan cross a ator ayan na sa tuar kan omem kan na tor te kha kan boy na zong zong te la khom ta ila ator ai khan atle mangem ma sai shaem cross a khan mi pui te kha atop thlengin a mangai ni top thleng khan ikuta ka kol tire ti mai kha adu tok lo enge soi suam pang pani akianga anom ve a anni chu bia kanena paradise a inom veang tin atiama thakati le deu chu anu tan khan angai to ani natwara a ommek lai khan johanna nena kanu khalo en kol roti ahun top thleng khan pathian ringa thil tha ati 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 in sha emmin kan chung an thil tia kan ril ru hi kan pelu tuka ti chuan engtin nge kan lo ma chunang ti kan ngei tua tel ngai lo in sha em tu ma mo phurna ani lawa I mo phurna ni mi in kan chunga engpo an ti khan I mo phurna le kan mo phurna chu engtin nge kan lo ma chunang tia khan ani amen rin ominom ro kalau kalma chu lukazia ka chuan ti hianati iswan kalau kalhun chuan khawela rinna karon muangem atia in shaim har sana chu eng anga lian po ni se ama kan rin na kha du ni rin na thil holam ta kani ma se lalpa a rin na kan ne ni engwang nge kumsom ni pangaliam ta khan kan sar ne chungin rong ka bol thei mi chunga kut ngata damna ka dil sak thei a chan reng ka shelo
ma se lalpa ka ring che ka tirenga ani chuan min tho saka kanuna hian hriat thiam lo tam tak ka neya ni zana khan tinge kan ina ka rena en lo ka shelo thil ho ta ka ni ma se ishaim ka thanga ka zimara exactin nge stretch mark nei ve chu ishaim rin na a ifan lo chuan mei chia hian nawin nein in taksa rang thin kan zawai hian kanuna rin na awangin rang lai nei la ke mani atang hian engamolang chuak se amen he huni mi pa poin rang lai in nei ve hun lalpa hian kanun hi apot fan thin mi exact hian nge ama in rin tir lai aya lalpa a rin na nei tam jok cheule amen in nu na nuam zokem lalpa kan rin hian eng harsat na po nei la achana chu lalpa ring la thil tha tiro Johanna bung ni chang somlia irin chuan Pathian ro puizia I muang ka tilo che em ni atia Lalpa'n eng thiang e ring tura min ti chu ni chena in bulvela bona togin omem ka ti cheu khan ka hmu cheu nan na tok kan tamani in sha em ka shi thiam tuk cheu in ka shia kan nat na te awangin kan buai fowa ma se kan film na te awang khan kan in ti buai ve ngai lo in sha em he thila wang hian karil ro buai ngai lo oh enge ni kavan sha thiam no tak em engwang ni lalpa hian Khawvel mi hmu thei turin TV a min lan tir min va ti buai tak em kalat tingai lo ma se o kavalom te reng em min lan tir ta lo se chu ka buai patang ka soyam ja chun sha em ka buai ang in sha em engam bi ka chuan ka buaya kan thil ti du lo te wang chumin kan buai thin nat na min thlen thei te a chau kan buai thina ma se lalpa hi kan nat na nen iring ang u tu emo hian in nat na nena lalpa ring chungin lalpa kanalo tuka ka twar zo donin ka shelo ma se ka ring che a midang tan malsawm na ni zel ka du'a a chan chu eng anga na po tuarila nang man min puidona kanun hi ira chwa tir dona ni ti hian ingai tua neu neu chuan naw nei hi anala tuka anala tuka lom nat na in tua chuan beidong mai su eng tiklai pon naw nei hi anani anala tuk ma se chumi wang ringo chuan fa in nei lo chuang hlei nem tuarla ti chuan inuna lalpan thil ti adu khati ti ro amen zan in hian a chen chuan he thu cha hi har sa in tiang